Nite leh a hoten theihtawp an chhuah a, a lawmawm tak meuh a ni. A dawt lehah chuan kan hriselna hi a pawimawh a ni. Engang pawhin thuneiin hausa pawh ni la kan hrisel loh chuan nun a nuam chuang miah lo. Chumi a nih avang chuan hriselna kawngah Aizawl khawpui chhung tan leh thingtlang te pawh huap tho va hma lak a ni a. Cancer Super Speciality Hospital hi zema bawkah hei kan ti mek a, Zaica Japan company nen an nen atanga loan lahin nuaih sing sarih man a ni. Hei hi a tha dawn hle a, a puitlin hun chuan cancer damlo kan tam ang reng sia vairama kal kal ngai tawh lovin Mizoramah kan in enkawl thei tawh dawn a ni a nghahhlelh awm khawp mai. Tin, kan Civil Hospital hi nasa takin kan thuam chak a, Trauma Centre changtlung tak kan nei thar a kan hawng tawh a, Maternity Ward leh Labour Room changkang zet mai kan nei thar a kan hawng tawh bawk a. Tin, kan Home Minister Pu Kesap danga thahnem ngaihna zarah kan awh em em MRI kan dah tawh bawk a. Hei MRI hi Civil ni lo ah private ah te chuan a to em em mai ni. Kan hmang rim bawk si a, Civil Hospital ah man tlawm zawk a tih theihna kan han nei ta hi a lawmawm hle a. Tun atanga rei vak lo ah hian lung hi kan zai ve thei dawnin kan inhria a, lung zai ngai pawn lama kal chhuah ziah ngai kha hetah tih ve theih te kan han beisei a. Kidney transplant pawh hi tih ve theih kan tum a ni. Tun atanga rei vak lovah hianin tin fa nei thei lo kan awm thin a, a chhungkua dina fanau malsawmna neih te an duh ve a, Mizoram pelin an kal ziah a la ngai hrih a. Hei mi IVF an tih pawh hi Aizawl Civil Hospital ah ngei hian tih ve theih tumin hma kan la mek a ni. Tin, kan chei nasa a kan hospital hi equipment pawimawh deuh deuh tun hma la awm ngai lo 28 kan nei thar bawk a. Tin, Block A leh Block B khi a chim a hlauhawm tawh a. Kan la luah trawk trawk a ni hlau chung chungin khi khi kan hriat anga kan sa tha dawn a. Hemi atan hianin nuaih sangriat zariat 33 kan dah tha than tawh a ni. ZMC saw kan thuam tha nasa khawp mai a, ICU te kan ngah tawh khawp mai a, khum pawh kan nei belh nasa tawh a, nasa takin kan thuam tha a ni ti mai teh ang. Tin, Ripan hi khum zaawm theihna tur hi tunah hianin a thla leh lamah te chuan kan hawng thei tawh turah ka beisei a. Sawlaiah sawn khum za damdawi in hman tur kan han nei leh chuan kan ziaawmpui leh hle turah kan ngai a ni. Tin, Kulikawnah sawnin khum sawmnga awm theihna tur hospital sak nan nuaih 3475 kan dah a. Tin, Kulikawnah vek a bul maiah sawn Psychiatry Hospital kum 50 bawk awmna nuaih 1172 hemi atan hian dah a ni a. Kulikawn hian van nei khawp mai Iwins Hospital kum 50 awmna chu chu kan sa mek bawk a ni. Sawlaiah vaiin veng pakhatah kum 150 awmna an nei dawn a nih chu. Hi kunu ka. Ka a siam tha turin an kal nghal zel a, tangkai em em mipuite nena kan thawhhona tha tak a ni. Tin, Pathianin ruahtui tam tak min pe a, hnawksak tham khawp min pe a, a khawlna kan nei lo hi pawi a ni. Chuvangin rain water harvesting hi khawi khua pawhin tui pump ai chuan a hrisel zawk leh nghal a van ruahtui hi. Chumi khawlna chu neih theuh tum ilangin in tinina van ruahtui khawlna kan neih chuan tui pump pawh hi ngai lutuk lo thei a ni. Tui hrisel zawk kan neih theihna tur a ni a, chumi tur chuan mipuite ka han ngen duh bawk a. Pu Nite leh a hoten theihtawp an chhuah a, a lawmawm tak meuh a ni. A dawt lehah chuan kan hriselna hi a pawimawh a ni. Engang pawhin thunei in hausa.